mizo ton hriat zin kong hreom ziak tu Mr. Rainbow kumsang ni nulama tangkhan mizorama hian tual tha na le ruang chhar chanchin kan hretam chho tamal mal viau maya tunma zong kha chuan in biak po na ten la thalovin chanchin kan in hriat po zung theilova radio le doodarsana chanchin thar kan hriat le kan ngai thlak te kha chanchin thar kan hriat na hnaran nim maya chanchin thar tual tha thu le tual thi na chanchin an ron puan te khan zoram kil topa thil thleng po kil le lam topa om te point kan lo veya kan lo tuar puya kan lo khongai thin kha ni a huna local zela in biak po na tha a social media lama chanchin thar kan hre zung theya ni tin ruang chhar le in thana rap thlak tak chanchin te kan hre chhota zut maya mizoram mi puite point ngaya kan nei chhota e moti mai turin kan beng khon tamang lo chu ani ber hi chuti anga suana so sang zel kara chuan kumsang ni panga kum khan kan khoram chunga chiat na rap thlak taka thleng ve ta tlat maya chu thil dang ni lovin kan Kawnglaia in hlofa JCB in lunga hai thlak theilo bom manga hala in hlo zinga mi pakhat chu abo ta tlat maya hetia abo ti an hriatchhuah dana tang hian rin hlelna omsa lung hala in hlo te hi mi panga ni in an hrian pakhat om ve ta lo chu contractor in an hnathawna tlo tumin khoyange an hrian pa chu om tia azo chuan an chan dana a ring hlela chumi wang chuan khotlang min ron pun ta ti ila a toy zonga soifia dan ol sam berani ome chutia kan kholam min ron pun ta ka chuan na thok zong chu oi mein kan man veka oi me hola da in rin hlelan ni chan hi engdang wanga ni lova an thian pa chung chang an soidana in kal tlata an pu contractor in khoilai nge tia azo khan mun sang an om lai na lo zot sia an nila min an chan dan in hreton hau lovin pakhat chuan an kholama ho ti in a changa pakhate ro chuan khuwa a thil leina kal atia an chan dana an chang chiang in an soiro ain persan tatlat sia tin an hnathawna hmuna tanga kho hnai berle thil mamo an ron lamna thin chu kan khuwa ania dor kai te point ama kha an lo hre fur box sia khuwa aron kalve ngai to lo thu soi theian lo ombok nen chumi wa chuan rin hlelan hlo zui ta viau mai contractor chuan mi bo chung te biak po na tur number lo nei hlau bok nen chutianga anin biak walna chuan an kholam a holo thu an lo soi box sia chung na thok ho chu oi mein kan dop zui ta a ma se an lul ve khop maya thudik kha an soi du tlat lova kutte po kan thlak nual nge ma se engma an soi du tak si lova chuan police lambe popin kan khuwa tanga police station nai bera pek mai kan tum ta ni police lam an ron thlen ma in kan khotlang hruai tu te rot angin an buk le a che vel chu kan khotlang walten kan zukrin zon tangota chopma kan zong man tia a ruang chu kan zuk mutamai renga an buka tanga hlafe mual mong hun zola a ruang chu an lo hnut chia nili ninga ve la ya thi na tangin aliam man to ang tirin thei turin a ruang chu alu cheang reng to khop mai a shoka thil hriam manga zaiti hriat takin a shok chu a chhum phei mara alu vela te po kutlhak na atura ni ti hriat takin alu ru po a khuar dek duk nge a thir tianga hlap na ni om takani ruang landa na tangin kutuara thiani ti a chian tak e ma wangin ruang kan zon chuan hnuah an buk le a chevel chu kan dap zui ta a tlangwal then khaten leivung thar lam de om na lai thil engemaw phum na ni om takan hmu chu an ring hlela an hai zui ta a chuta chuan thomhno thisen kai ni ai nuaite mutbu thisen kai khon uai le an vuak na thir tiang lungver na man ruwa chi khata niang chu ban chen aya sei ma tur thir tlon an lai chuaka tin chem te po an lai chuak tel bok thil om dan chu a chiang chhokuar maya a thian te tha nge yani ti po a chiang nga langa yani chu tiang a ruang te kan zon chuan hnuah chuan kan kholama a ruang chu kan kalpuya
police an lo thleng zui ta bok nen a thian te ho chu an tangam ta lova an thak nge yani thu chu an puang ta nge an in puan dan chuan an thian pa an tha tak le an ho tu deuh ber chu in hnial buain an in hnial buai chan po an zuken lu in ruk chungchang ani ome an ho tu pa ber chuan an tha ta ka chu an zuken in ruwa puwa an ni la chu alu tang na saviau mai sia an in hnial lok chhota a in sual zuin ma se an thian ta chuan an thel vele maya engma thil dang thleng zui lovin thate te chuan an om zui vele maya hemizan hian zu in ruwa an pu ber chuan zu a thian ten an in lai po in a in du ve ta lo nge ni ome a thian te zu in zu ruilung puam chu an ho tu pa ber chuan a fui pora an thian pa mulai chu a be zui ta maya rap thak taka tual thana a thleng zui ta ni hemichin hi kan khokonga tual thana rap thak taka thlen dan le a ruang kan zon chhuah dan chungchang le ati tu te man chuan ni dan chungchang a chuan tok mai sela ka han soitel du ero chu mi hring hi kan dam lai hian kan in ngai hluvia wa nuna topa taksa tinung tu thlara vina chhuah san hnuah hi chuan kan lo hluwak lovani ti ka han soilang duwa ninga chung vel le khan kan mi thi kha a taksa a chhne man em a arim che boxi ran thi ui te hi chu mihring ruang troi to thi ui laka chuan nep te ani ringot mai a ui dan kha soifia thiam hlei thei po ani lo a ruang zon tur te tan po tor hre om khopani wangin kan kho wai me hruai tu te remtihna in khalai hmuna ruang la chuak tu te kha chuan zu kan in veka ko hrana in hmang le hmang lo tan po ruang zon don chuan in nge yangai khatia zu te kan han ina kan rui deuh phul to ero kha chuan arim kha tora zia hre om ti em lovina zon thei mai thung ma se a hnulama ero chuan choia harin kar ni kar thum lai choi mu mal thei lova om te kan ni nok mai hlom hetianga tual thina rap thlak tak kan khoram chunga a thlen hnuah hian kong chulai chhun zom zel thowania kum khat hnuah phei chuan kong po tha takin a tlang zui ve ta nge a khotlang mi puite po kan lom khop mai kha tual thina hmun hma le abul vel te kha asar hu lai kha chuan tri deuh mai kha ol khop maya ma se engma soizui em om lovin tual thina rap thlak tak po kha a hnu kum khat hnuah chuan soi chhuah zen po ani tangai meu lo tum khat chu kan hnalam thila wangin aizola kan office lama tanga ko na ka dong thlat maya kan hnalama thil thar kan la mel hriat ngai lo thil trul taka oma wangin kan hnang thok tu te zong kha training tura ko kan ni chu wang chuan keipo training turin aizol lam ka pan ve ta a chuti lai chuan Royal Enfield bike kan ei ve thina aizol te chu kan kaltam na le mania kan tlan fo na hmuna ni wangin keima in aizol lampan chuan ka tlan chuak zui ta a aizola hian kar khat zet chamin kan training zui ta a kan training chu inrin ni chommalama kan zowa aizola chol ni man ngot chu ka peilo ma wangin kan khuwa chu zanlai thlen hma in ka thleng man don to lo ti hrengreng maila holui tho ka tum ta ni heti hun lai hi thlasik lai ani a khuwa avot vur mai bok nen ma ni han tlan wang chu a le lam zong tak chuan a kho har thlak du ang reng viau maya thlasik lai bai ka long ran to thin chuan a hre om zia po kan hre chiang tlang khopinarin om kutke avot du em maya a khal tu ni a in a hnunga chuang jok ni maya chak om viau zel chutia ka tlan zel chu tluang takin ka tlana kan kho then om ka tlan thlen chuan zandar som ri toin cholpo cholovin ka tlan tlang zela chutia kan kholam pana ka tlan zui le ta chuan makdeu main a hma zong po ka hriatchhuah mi a lo ka pal tlang tur kan khoram chung lung chhemun kan ti mai thina tual thana thleng kha ka hre chuak zok maya ngai tu lo lui ka han tum viau po in ruang kan zon chhuah lai te ruang om dan te ka mit thla zut maya mi anga huai sen le ril lu lang kha ka ni velowa
hetiang tha le rau ti lam phei hi chu tong lovila ka du thu samani ka ngai tu na ringot po chuan min ti trim uai thei hi ala chu tiang chuan malam panin ka tlan lui ta zelani zandar som pakhat velani to ang ka thlen man da yatanga ka hu phur lok to lungchem hun ruam chu ka tlan lu ta a tumdanga po lungchem hun kor ruam vel hi chu chu mazing na sathina triau chu matlak na sathina wangin thasik la hi chuan jing lam le zan lama chuan a jing chu thin ve hrim hrima chum lo jing chu po chu thilpa ngai le thil thleng thin satliani wangin lo naril ru ka put sa le nuam lo ka ti na chuan min bel cha sak chuang lem lo chum jing ka ra chuan ka tlan zela lung hal tu te buk om na zon kong thanga lung lian ang reng tak om vu na zon ka tlan thlen lai tak chuan a ma po mu le hriat lok eng ma om si lo kha ka bike tlan reng lai chu nung lama tang chuan ron thut tuan om ang mai hian a malama akang vok mai ni chu bullet bike ni te chuan kan hre thia manga bike dang aya bullet bike ari bik zia le kong so le engemo a po bike dang an tlan koi zar lain bullet bike ri thanel nol hi chu kan tlan zar thei zela ma se chumi tum chuan kong mam lai tak leya min zeu thina wanga kong chuat leimin na den chiat lo na tan tia a chuat po cement ta chun cha thatak le mam zer zor chunga ka tlan lai takania ka soifia thiam dan chuan ka bike chu a malam ke a pachak devin du to kin choi thut sela nung lama min bin don khopin choi kang se chu tiang chu ang berin ka ria handbrake ka meta foot brake ka rap niam hal jok boka ka bike ding ri po chu ari thot mai nge ka han hoi kuala chu tianga min ron ti boi tu omang chu engma ka mu bok si lo chulai mun ber kher chu ka hlau ruk to sa ni bok nen ka tlan zui le ta ngala hetia ka tlan le po hian engma har sat na ka nei zui lem lo ma se apia koi kongkual ang reng taka ka tlan chuak chi a chu ka ma a thil mu ka nei ta ka thil mu chu mihring ruang am ang chia triau chum zam phui chu kara ka ma akal chu ani a om na zon tak chu chum engma om velova a fai veka ma se ruang am fel takin aneya chuti chung chuan bike headlight in a chun khan chulai fai bik lai chu a chun tlang vek boxi a om zia bera chuan engin kan hnung lama tangin min chun se banga kan thla chiang takin lang se chu tiang chu ani deuh ber ome chuti rualin thil mak deuh mai chu thil chu ka ma a kala ka tlan chak po in ka phak chuang lo ka tlan muan po in ka phak chuang hek lo mihring kalpa ngaya kan kal ang hian muang chang in akala chuti chung chuan kei bai ka tlan ne na kan in kar zau zong kha angai reng lim thla angin chiang takin ka mu ka ti to kha chutiang chuan i lain khatia a han kal kha a ke hnuai war zau kha ka mu thei tlatani chu mihring ke longa kal a hnung lama tanga ena a ke hnuai lang war zau ang hian a ke chu a lang war zau zawa tin a chevel te po ka mu thei veka a mel mai engma mu thei lo thim veka ni chung khan kalamaron hoi ni a hriat chang le min hnung chon ni a hriat chang kha ka neya a mel musilova kalamaron hoi le hoi lo ka hresang theitlat mai te kha ania thilmak le zual chu a mel mai engma mu tur om lova chuti chung chuan kalamaron hoi ani ti le min hnung chon ani ti kha ka hre theitlat mai ani chu thil ka han tong zet chu ka bing chu ka ngai tu na zong kha a toy muk ni mai in ka ria lau na in min tuam lupa chuti chung chuan ka bai khat lai chu ka din pha chuang mi a lo thung ngai tu na phim ka pulova malam panin ka tlan zel ringot mai ani khati lai khan ka tlan na kong kha eng ange ni a kong a kual nge angil ti po ka ngai tu lo reng khati chunga che sual mi a lo ka tlan zel thei kha tun thlengin makkala ti reng mai ram huain mi an hruai bo an ti te hi oi lo chia po ka ngai to lo
a chan chu keima nge khati atin ka om ni berin ka hria ka bing chura kong chin chang engma ngai tu lo khan ka tlan miel ringot mai ani lungchem mun atang hian kan khuwa hi kilometer nga vel lai ani a lungchem mun kuam ka tlan pel thui tial a chhum po aveng tiala ka ma akal zel po chu alang fi alo tiala chhuma pan khan alang fi alo tial ni in ka hria atopa tungmun kon ka tlan chuak chho ta hlola tungmun kon thlen chho ma chi a hian kong kual lai taka kong thlang lama tanga kong peng lo chuak a oma chu fur laia mau tuai khor an kalna thin le engemaw chak la kan khomi le sa te kan kal fo thin na ani nge chuta chuan ka ma kal zel chu a peng thla chutia a pen thlak lai chuan mi panuiri hanri deuh hok hi ka hria chu a thom ka hriat om chhun chu ani mai nui hul huk kan tiang deuh hian reilo te chu an nui ri hoka a re zui ta wang mai ani chumi china chuan chhum po azing tamang lova var deuh chiai chu la om ve chumi chin ka han thleng chho chi a chu ka har ko kin ka hria ka ngai tu bing mup le toy muk kha re zui ta duwa ka chutia ka han in ngai tu a fim theita chu a ma zong ai khan ka hlau to jok chak zetin ka tlan zui ngal pura kilometer ni vel lai chu tluang takin ka tlan man chutia chak zeta ka tlan pur lai chuan ka bike side glass a chuan engemaw phezeu ka mu wangin ka han en chiang zui ngal vata chutia bike side glass ka han bi chi a chu kum khat liam ta tual thipa a thian ten an tha a ruang kan zon chhuah laia a mel om dan ang chi a khan khapa mel ngei mai kha ka side glass a chuan ka zuk mutamai ani chu katlan koi zora kong chaklama tlan chhovin parapet ka sudot mai nge a ma se ka tlulo hlau thung ka hnunglam ka han hoya engma mu tura om le chuang lo ngai tu na phim ker kor ka put to hnuah chu tiang thil ka han hunon le chu tirila min mana dam lo khosik sang tak an tlun chiam ang hian ka tak sapum pui mai chu lo wangina in soi hloka tlan chhun zom le ngal po tumila bike kha khal le thei chi zia zang kani to lo ka tak sapum pui mai kha a in soi hlok ringot mai ani launa in min tuam hlup mai boxi a bike khal turin ka taksa a khurna salutuk to boxi bike atang chuan ka chuka ka bike kluri rop po chu enga ma ka ngai zui lo ke a kal ka tuma ma se ka kal theilo ka tha a zoi vek boxi ka khurna satlutuk wang kha ni ka ring ber mai kongpuya chuan a bo in ka bok wak chowa kholam pan chuan ka kal ta ni chu kong koi khat po ka kal ma in ka hnung lama motor ron tlan ri ka hret ta hlau maya reilo te a kan khopa pakhat kan kho then oma bungroda akal ron holam chuan min ron phata a chutia kongpuya tlangwala pumpa bokwa ka kal min lo mu chuan rang taka ron chukin ka bike kong sira headlight engwa chunga lo tlu kha ron muwa kei kong ka bokwa chu min ron mujui ngal boka ka che suale mo atielo ni chutia aron chuk hnuah chuan chin chang min ron zot thuaya dot soyemo thu han thupemo tumna pakhat ma ka neilo ka thil ton zong chu zep nei mi lovin ka soi zui miala zan lama bungroda an ni wangin ama chawakal lovin tlangwal pakhat alo hruaitel hlawa chumi ne na tang khopin motora an lo phursa thingphek engemaw changa mihring a body an chuan changa thutna tura tana an kham thin thingphek mang chuan bike chu an pick up nunga chuan kan hlang ta a kan hlan zo a chuan kan kal zui ta ke chuan ka bike veng tura pick up body chuan po kha ka ngam to lo hrim atlang wal ron hruai chuan ka bike chumin ven saka khuwa a hlalu tuk to lo boka khuwa chu tluang takin kan thleng ve tamai bok ka thil ton chung chang chuan atuka kan kho chung lu ngalin then khatte chuan
ke ni po kan kal fowa engma kan tok ngai hleinem a doi wangin thila musual mai ni ang min ti tok te po an oma ka dem hau ulo tumdanga po ke po ka tlang fowa engma ka tong ngai bik lo ma se ka thil to nero khachu ka musual mai ni lo ti ka chiang em thung hun rei tak chung chu zana ni emo chuna ni emo ma nia bike khala kong puya tlan hrim po ka ngam lo zui ta renga kum hi ala ve hnuah chau bike ka khal le ta chawa mi huai sen chi ka ni lo wang te po ni ma na then khaten fiam thu ang dewa an thil ton an soi zui le thei mai ang hi chu ka ni ve lo ka soi chu le point ke ma hian ngonga nei zui ta ta hriat na ka nei thrina wangin ka thil ton hi atira driver bula ka soi bak khachu tun tum hi ka soi chu le na ma saberani ma se minron phatu driver khan ka thil ton chu a soi chuak lo thei bik lova ka chan chin chu a dar zui ta hluai mai ani